Chuvang chuan heng lai te pawh hi en ta ila hei hetiang tur hi a ni lo kan hospital bul vela kan tih tawp dan hi a rapthlak a ni. Awle tun chu video ah chuanin Facebook post hrang hrang ka hmuh te hrang hrang han tila tam vak lo ang chu chu Kan chhiar anga kan rek dawn ni aw. A hmasa berah chuan hei hi a ni a, kan hma lawkah AMC ward number 6 inthlan a awm dawn a, chutah chuanin Congress leh mnf ten common candidate an nei a ni. Chuta an poster pakhat hei Pi Lalrinfeli thlalak an tarna hi mi tu tih hriat loh ten hei a hmai zawnah hianin chirh nge nia an lo thai rang nuaih mai a, a lawmawm loh khawp mai. Hetiang thil ti duh an lo awm hi. Chanmari West lamah chuan AMC Corporator Pu John-a boral avanga by-election neih tura a nupui Pi Mafeli mipui candidate poster chu mi thenkhatin hetiang hian nizan lamah an lo sawi sa a, a tunlai lovin a Kristian lo hle a rawn ti a, a lawmawm loh khawp mai. Heti ang ti duh an lo awm hi a bul hnai velah cctv te awm a nih chuanin a rang lama chhui chhuah te pawh a tha viauin ka hria, hetiang hi chu tih miah loh tur a ni. Tichuan hei kan Governor hianin thil vei a nei a, chu chu eng nge a nih tih hi han chhiar teh ang. Governor Doctor Hari Babu Khambampati thil vei hi vei awm tak leh vei awm tak a ni reng a ni. August ni 12 kum 2024 khan Governor Doctor Hari Babu Khambampati chuan Mizoram Power and Electricity Minister Pu Efro Dinglena leh PNE Senior Engineer te NEE PCO North Eastern Electric Power Corporation Limited aiawh te leh Solar Electricity Connection hnamhnuaia private vendor te chu Mizorama Kawlphetha indaih loh chungchang inrawnkhawmna a neihpui a. Doctor Hari Babu Khambampati chuan Mizoramin hydropower siam theihna tam tak a neih laia Kawlphetha indaih lo reng renga awm leh Mizoram zimtea Kawlphetha mamawh tlemte pawh a hman tam vanglai peak hour-a Mamawh ang pawh an la siam chhuak thei lova, state dang atanga man to tak taka an lei thin chu a vei thu a sawi a. Mizoram state hian sum indaih lohna avangin hydro plant lian tak tak siam thei lo mai la, state sum seng lova PSU, Public Sector Undertakings, lian tak tak koh chhuah dan te ngaihtuah turin a rawn a ni. A rawn ti a, pawimawh lutuk hei hi ih bana kaih policy kan te kan ti a tiraw, bana kaih policy te kan ti a, awmzia chu khami policy na a entir chian deuh chu mi hi pawisa pek ai chuanin engtin nge kha pawisa kha a hman tangkai ang tih kha a pawimawh ta a ni. Vawi khat pawisa kan pek a, khami a lo hman thiam a, amah leh amah a indin chhuah, amah leh amah a lo din chhuah theih kha thil pawimawh tak a ni. Chutiang chiah chuanin kan state pawh hianin hei kan governor hian a rawn hre chiang khawp mai a, Kawlphetha siam chhuahna tur hydro power siam theihna tur hmun tam tak kan nei a ni. Heng te hi hmang tangkai lem lova hetah state pawn atanga kan la lut reng mai hi thil veiawm tak chu a ni ve reng bawk a, indaih lo kan ti reng bawk si a maw? Chuvang chuanin ih load shedding te pawh kan siam thin a, tunah hi chuanin hei smart city project avangin electric wiring te thlak danglam a nia chuvang chuan kan thi leh zeuh zeuh thin a, chumi vang kher lo pawhin indaih lohna vang hrim hrim pawhin thih chang te pawh a awm thin. Chumi solution atan chuan heng kan rama kan neih ve reng Kan ram atanga kan produce ve theih reng ang chi. Hetiang chi te hi kan hman thiam ve hi pawimawh tak zet a ni. Kan Governor hi a fing lutuk ringawt. Tichuanin chhiar chhunzawm zel ang. Mizoram Kawlphetha indaih lohna sawi tak a zarah chuan han sawi belh leh hlek ila. Devi Godwa, India Prime Minister a nih lai khan kum 1996, 1997 daih tawh khan India ram state tin PNE Minister leh Secretary te New Delhi-ah a ko khawm a. An inhmuhkhawmnaah chuan PM Dev Godwa chuan Thu tawi a sawi a, India rama state tin te hian Kawlphetha siam chhuah kawngah mipui mamawh kan phurh zo vek lo tih chu thu dik, fact, a ni a. Sorkar ang chuan kan enkawl hneh tak tak lo. Chuvangin state tin hian Kawlphetha siam chhuah, generation, sem chhuah, distribution, leh enkawl zui, maintenance, hi private kutah dah ila kan zia ber ang. Ka thusawi aia tha ngaihdan leh rawtna siam thei inawm loh chuan thu insawi ve a ngai lovang, a ti a. Tumain a thurawn aia tha sawi tur an nei lova, inkhawm a tawp der. He thu hi he inhmuhkhawma tel ngei Pu Dunglena, late Secretary PWD, PNE, PHE, Government of Mizoram min hrilh a nia. State dang chuan a thurawn angin hma an la ta a, an zia ta ni berin a lang. A bak chu ka sawi belh tawh lovang, Mizoram Kawlphetha in kan intodelh loh chhan hi kan suang tuah thiam vekin ka ring, a rawn ti a, post tu hi Familia Fanai Laltansanga a ni. Tichuan a dangah hian an kal leh la. He thil hi a lawmawm lutuk ringawt a, Mizo kan nihna A rawn highlight thain ka hria. Mizo kan awm dan tur, Mizo nihna tur te pawh ti ila ka sawi sawi lo ang chu. Tichuan heti hian a rawn ziak a, admin ten min approve sak theih chuan ka lawm hle ang. Lawmthu sawina, nimin ni 12 thlariat kum 2024 khan Belhiang chhip atangin Aizawl ka pan a, Tuidam leh Darlak inkar kawng thar lam zawk kawrte thawveng road ah bike in ka tlan a, kawng a nal em em a, vanduai thlak takin kawng nal ah chuan ka tlu palh hlauh mai a, ka ke a lek zawngin bike in min tel a, ka che ngam tawh si lova tichuan ka chetsualna thlang lawkah hian Tuidam tlangval pa te pawh ni tawh maithei. Pali lung la mek an lo awm hlauh a, anni hi rawn tlan chhovin mi rawn buaipui nghal a. Ka tha leh mai dawn emaw ka tih laiin ka ke pawh ka rap ngam ta si lova, bike khalh chhunzawm thei ka ni ta si lova tichuan anni hian tlawmngai takin min buaipui a, vaneihthlak takin ambulance reng dilah mithi ruang dah haw lam a rawn tlan hlauh va, chutah chuan min chuan tir a, ka bike erawh chu thlalak a ka rawn dah. A hming chu Zova a ni a, ani hian tlawmngai takin tui dam chhohna tur peng thleng min khalh thlen sak a, pawisa pek ka tum laiin a la duh hauh lova, hetianga an hnathawh lai thulh thak khawp a tlawmngai taka Min buaipui hi ka lawm tak zet zet a ni. Tuidam khawmi te hian Mizo tlawmngaihna an la vawng nung hle tih a lang chiang khawp mai. Kei chuan rulh let dan tur pawh ka thiam lo va, ka rul thei dawn bawk hek lo va. Mahse engkim ti theitu Pathianin a let tam takin malsawm rawh se. Tin ambulance min phurtute chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi bawk e. Ka post hi an lo hmuh ve ngei ka beisei tiin Dawngkima PC tih hianin a rawn post a ni. A lawmawm ka ti a hetiangah hian Hetiang hi a tawngtu tan chuanin e lawmawm duh tak a ni ringawt. Engemaw harsatna a bikin hei khaw kar kawng ang chiah phei hi chuanin rilru hi kal thui hman duh khawp mai a. Hetiangah hianin mi tam takin a in lo notice loh thin, keimah ngei pawhin a ka lo notice loh thin na chu han in tlan pelh mai hi thil awlsam tak a ni a. Amaherawh chu kawng sira motor chhia ni emaw engemaw harsatna tawk lo dinga min lo tlan pel tu hi chu Thin hi a rim deuh tun thei a ni. Chuvang chuan Mizo kan nia hetiang anga tlawm ngai an lo la awm hi. A lawmawm a, tuidam tlangval te maw tlangval te kan tia pa te pawh ni tawh mai thei tia hei thenkhat hi chu. Chutiang te chu nia an ti tha tak zet a, lo chhawm nung zel se, Mizo ti Mizo tu lo ni zel se tih hi kan sawi ni ta sela tichuanin A dawt leh hian hei World Bank Road PUC thlang a mak hram hram thin te thenkhatin an tihfai laiin thenkhatin bawlhhlawh paihna hmun atan an hmang zel mai bawk a, heng tih ching te hi ram hmelma an ni simang simang a rawn ti ni. Hei an bawlhhlawh paih hi garbage bag te satha ip te a let nge kuk mai kawng sirah te hian an dah ngawt mai a ni. Tu tihfai turin nge mawn tih a ni tiraw? AMC lampang te pawn remruatna hrang hrang te neiin an kalpui a, bawlhhlawh sawngbawl dan tur te bawlhhlawh paih dan tur te pawh ni e zir chianna te enchhinna te neih mek a ni a. Aa chutiangah te pawh chuan han paih ta sel a nih loh vek pawhin hmelhriat tha te pawn nei veng a, hei hi milo paihsak deuh a han tih mai theih tur ang chi, an inkawt a han hun lai lawk a, a tuk a han paih leh mai theih tur ang chi te pawh kha Khatiang chi te pawh khan awm ngei awm si a, amaherawh chu hetia kawnga han paih tawp mai chu an paihna hmun lah hi an awmna hmun chu hre lo mai la, anmahni hi anmahni tan chuan a zu hnai viau pawh a ni thei, amaherawh chu min awlpui tan chuan a hla ang reng viau bawk si a, hetianga bawlhhlawh paih hi thil tih fo chi pawh a nih hmel lo ve. Tichuan a tawp berah he thil hi Ruatfela nu in a rawn post a, engpawh ni se in en ila. Helai hi Civil Hospital pan chhohna kha a nia. Tichuan, han en reng reng ila kan thil eina kawr vel te kan fimkhur loh zia hi saw tichuan mipui kan tawp em em mai a. Heng te pawh hi han en ila tihian mipui hian kan thil eina tinreng mai hi tihian kan paih chu a ni mai a. Chuvang chuan heng lai te pawh hi en ta ila hei hetiang tur hi a ni lo kan hospital bul vela kan tih tawp dan hi a rap thlak a ni hmasawn kan ngai tu mai pawh hian kan meizial bung thleng hian fimkhur ila heng lai meizial bung tam dan te hi a nin a ni lo reng reng a chuvang chuan hrisel duha damdawiin pan te kan nih hlawm avangin a awm a te pawh hi kan fimkhur hle ngai. Tichuan helai dustbin te pawh hi a khat hle mai a, tihian heng te pawh hi heti lutuk a khat a awm tur hi chu a ni chiah lo in a lang, kan fimkhur vek a ngai a ni. Umm, kha kha nia video tawi te ania amaherawh chu zir tur tam tak kan nei thung a ni. Kal pan chhohna khan. Hei heti lai phei te phei chu rap thlak lutuk ringawt maw ka lo en ngai lo a kei tin hospital a tlan chhoh loh phei chuan ti lai hi hmuh mai mai a lo harsa ve bawk a. Zingah hianin Zingkara chhuak thin chuan in hmunga hmun phiat an awm thin ni Aizawl khawpui chhung phiat fai a tih hian tuk tin an phiat faiin ka hria a. Anni hian an phiat fai reng a, hetiang khawpa a bal thei hi chu a mak khawp mai. Aaa tin, hnam dang te pawn lo kal ve thin a, kan state ah te pawh Mizoram an hmuh dan tur maw? Hei phei chu hospital a ni leh nghal a, hospital phei chu thianghlim pawl tak tur a ngaih zawk a ni a, chutih lai erawh chuan a bal viau mai a, aaa zahthlak khawp mai hei chu. A titu hi chu pakhat an ni dawn lo va, mi tam takin an bawlhhlawh hrang hrang paih khawm kha a ni. A tifaitu kan ni lo nih pawhin a tibawlhhlawhtu ni lo ang u tih te pawh a lar viau kha. A tifaitu kan ni thei lo a, kan tifai peih ngang lo nih pawhin mi tifai tur hianin bawlhhlawh hi i hnutchhiah lo teh ang u. A changkang lo tlat hei hi chu. Mizoten kan sim ngei ngei tur a ni tih kha kan sawi ve ni ta se la. Engpawh ni se, umm, khati zawng kha tun tuma kan react theih chu ni phawt teh se.